thil tawn ziak tu Alan L Varte Sophia-i Pa ama sain thu mang rengtlem ka han nei ve photange khovel achang kan chho zelangin thiamna manrua nunphung le engkim hi achang kang ve zel boka YouTube lama pasal thathon thu le atak taka ton hriat makle danglam tak tak ngai thlak tur atam to hlea alomom ka ti hle ani manlai angin ramngo le nung charo pui le dangdai tak tak te mu le hriat tur awang chho zela chungtena anken til pasal tha le ramwachal te huai la si le mihring pialam deuh thil ton le hriat tur po awang to tola tuna dam lai kumu padeu chin te hian mual an liam huna phei chuan heng thil te hi soitura tlem to viawang min thla tu te nuna betlat an nuna mun poimo tak chang tu ani miaw awangin kan ngai hluin kan ro zel bok don ni in alang chutiang zelin keipo in hun no lakal zel tura katu le fa ten an ton to mi lo tura karin thamral mai ta na ka ui ve deuh si katon hriat bei tham ve tak te hi ngai nom le ngai san thamero ni ma su sela ka hring nun dairi thul khungna ni pa formin ka han zia ve roi ani e ati lama khat chuan henga thil ton ve te hi be chana manga thu phua bel zelin pasal thathon thu ziana na man kalo tum dewa ma se ka tong kam thiam na le ka thu thiam na hian atin don silo chuti chuan thu bel nei mi alovin atak taka ka ton hriat chin chau hi a phoi loi deuh don ti hrengreng chungin ka ziak ta zokani tin pasal tha le haram wachal turu tak tak te thil ton anga ngai nom le ro pui soitur ka nei haulova chutiang mi po kani bok hekalo he ka thu zia hi khoya emo ilo ngai thlai mo ilo chiar fu ani chuan ka hring nun dairi bung engemaw lai ilo ngai thave mai ani ti min hriat sak turin ka ngel ma sadu che ani kham huai sa zim he thil hi kham huai ka ti ve maya amin kalo wo sol palani poin ka ton na mun hi khama ani thawa wangin angai dam thei mayang chumo he ka kham soi hi kham lian le zau tak mai ani a Assam le Nagaland in rina lai velaum ani he kham thuna hian lui pakhat klong lui tiat vel hi gachar silchar phai rom lam Manipur le Assam in rina lam hoin alwang tha tui ruang luin afin ani alui na lam chu Nagaland le Assam in rina lam chimchak lama tanga lowin tran ani tin he kham hi asangin athui khop maya a kham chip lam mun rem deuh lam chin zela hian manlai British ho minop lain kongpui sakor kongpui anlo sial to a tu hnuah chuan rausan ni to ma se kongru alom renga chu ramwak le sapela kan kal changa kan zo thin ani he kongru in kham phei zela tang hian ma sang kan thla tu de kong lo sa kuak kham nuai chungril lama lu thlakna a khan rem deuh lai zela mi hringkal thaina trok turang hi a oma chu kong ro hlui chu zoin kham pui chungril lama kan lut thlachin ani mun then khat lai phei chu mi hringkal thailo na ram hrui koi hrui tiang reng manga oi thlak le holama po chu hrui bok manga in ban chho ngai na mun po aom nual bok kan ramwa kan hlotina sahon chang chuan sa kan hon chang chuan khruya khai chho mai angai thin bok he kham mi sangin chengse viu angin langma sila akal khan hriate le mi in zo tak tan chuan engtin tine mo akal zel thei hi ani rewa kham chhor do in kara hian ramngo thatak tak adama hun lai ta tuklo ram thingle mau te po chura rual an tiang chi angir khep khup mai ani ngo pui ti taka chhun pachan chhun wanglai taka po hian athim ru mai thin a chung lam ni zung hlia tu ngo a chaim wangani a hnuai lamero a khan rem deuh na lai te phei chu a thel hian a thel hun maya boru ka fim em bok engmoti tak hian lungte hi aleng veng thin
kham sak tak lungke ka kara tui na phim tak lo long ri her te han dot khol zo a thingzarim laya vai lo zial chop chi ngei mai han hi veng pa lung cha chi sang asiam tuina azir tir danang thewa thiam taka ki rol ngian mai han ngai thak te hian riru le taksa thlengin min ti ha nam song thin he kham chhor do chhong thumna achunga tanga lu thak kan ti kha vela hian ra tlan atam fu maya saza sangal sakhi te hi chan chua a ol thin khop mai kumsa kha zakwa sum ko pariat march tha khan he khama ka voi khat kalna tan kapui min kalpui ve a ka voi khat kalna ti taka saka em po tum lovin akal khan te le aram chin min hril adwa wang ni taberin ka hria khati lai khan tlangwal thaza rual chu kan ve to a ma se silai kala hol chuak ve ngai me ulo ti chuan kham chu zoi te in kan nu thazela akal khan te a hel na kong te hruya oi thana lai tur te min hril sela a chhong thumna kan then thak chuan tlai ei rel hun kan ti dar thuma tanga dar li vel alo ni to a wa pui chung ani bok nen khuwa thim trep to chu ani mai ti chuan ratlan pakhat rak de uber tura kan ngai chu chang turin thang te kan do chop sok soka kan thu ve taran mai dar kar khat vel tur kan thut nuwa chuan kham chu khli po run siam to in a thover maya avot lek ani tlai ko thim ma hret vela hian kara tlan sana bul hnaya bung zalian tak mai chu a cheta su mai le khi chu atle nang reng le maya azar te so atliak thai mayang a kalau te ri lu ne newa ma se relo te a re le ta da ya makdeu mai chu bung zar bul hnai vela thing dang te chu a che ve mi alo ma se mak ti deuh tho si chuan ka thei hil zui ve mai boka revak lo kan thut nuwa chuan ka pu chuan ka chaw reu mai ka han ching sikange o ka tur omi mu chuan nang mani lo ka mai don nia ti in asilai ulbun hlui to tak mai le me en chu min pe a kan thang te do na thing hen chan chuan min mut san da ya amu hil tak nge amu hil der ti ero tun thleng hian kala hrelo chute ka han thut ngoi wang nu chuan khuwa po athim chiangin are ta khop mai sanghale mo sakhi mo chulo chuak se han ka ve hrim chu awa han cha kom ve o tia ka in ngai to ne ulai chuan kanom na tanga mol thumang vela hla tura hian aron kuk ta vo mai khaya bidangan local ve renga ni don chu kan sa chan min no bo sak vek mayang a ti in kalom lo khop mai aku zo chia tia chuan chu aya ha jok deu aku na pia lama tang chuan midang niom tak hian aron chhone thoi boka anwa makse ke o enge mo sa chan hun lai vela ni si a an ku vak mai chu le tu tenge mo an ni don le ti in ka thinarim khop mai ma se kham kan lu thak don lai khan kapu khan he khama lu don chuan mana kan pile pu te tanga kan no ti to thinangin a pen thla na la ya hian chhol hlia ngei turani a chu van duai chet sual pal a om po in minjong tu ten kan chin an hriat theina tur ania wangin theihil mi lo turani ti pa in chhol kha a thliak ngeya tin hei tun hnaya tuma an kal lo ni hi ati kha ka hre chuak ta a chuti ani si chuan tu tenge soti lai kuk mai te suni tang ti ka in ngai tua mek lai chuan kan bul hnai deuh atang chuan chiang le felfia faran hian aron ku le talo mai tunami hi chu a hma mi ai khan a o hi a thum lian zoka ti chuan a kuk thomare chetia chuan kan pia hla deuh le a ai hla deuh le chuaya hla le zoka te chuan anon in chhon ta thlia ya a topa a hla deuh ber chu second som thum vela tlaya aron kuk le a chu vele an vain an ak chu a kham noi lam pan chuan an chuk thla zela changel kungte an ken ri ruma
then khat an lo hei ha bok ti chuan an kal zela kham chhong lina tur omang vel an thlen chuan silai ka ri hi kham khok rum chuan ari ta dum mai mihring in aulai ri te han kuk le roi te chuan aron zui ngal boka atopa chuan mun khata anin mukhom ta niom tak hian an nui dara then katin chang an tumbok chu tiang thil mapui pil rila zana le ngal han riat chuan lo ai ma in makti na in ka khat ani de uber mai kala riat ngai lo ani mio wangin makti tak chuan an thom chu ka ngai thazel top mai ani ti chuan minute sombor vel nuwa chuan an saka chu anon zon chhota niom tak hian anon ho chhota luaya mihring tana kal ngai na om mi alo kham cheng che tak lai zona te chuan an thom chu aron nai chhozel si chute ka ngai thak ring lai chuan kan ra tan chana chuan sakhi alo chuk ni ngei turani vole khata a huk tuar maya atlan nga ti hriat tak hian ari pheide seta khatia sakhiron huk thut kha kai nin no lai ani mai ba ka kan thlang la leka saron zon chho ho thom ka ngai thak ring lai ani wangin ka phudot mai ani ka pu po chu ka ti har niom tak chuan aron tho chuak ve mai boka sakhi ti tlan ani mo aron le to lawang ti in ka pu chuan kuwa te in zialte azua I ho san mayang miyang atia min ho pui tak nge ani khatia sakhiaron hu waka kapu po aron haratang khan kan thanglama saron zon chho ho thom po kha ale zui ngal mak mai ni kan thang te tra kan chuk fel chuan khang ka thil hriat zong kha kapu chu ka hril ta veka sakhi po kha kalo ngai sak reng lo thule makati thu chu ka hril mola kapu chuan thil dang soi ta lo chuan chui lawem ni ti chein min changa ke chuan lo chi po ani che moni le makero ka ti khop mai tu teng ani reng ang le mihring pa ngai ni melo riu mai kham kan lu thak don khan tu ma kalan om lo itia chhol te po kha I thliak vek sia ka tia chuta kapu chuan ram hoi sa ji man ni kha sakhi po kha an ma ni no bo ni kha khatianga an om zan khat chuan engma kan kap ngai lo aram a kham nei tu an ni a ti in min hril ta ni hei hi ram huai mo mi hring pa ngai ni lo ka ton hriat voi khatna ani e ti chuan me ne na in chom chobek bekin zanlai dar ni vela kham chip chu kan thleng chole ta a kut bengin kan hota ni jingkho warton ruaya kan khodai chu kan thleng le ta a khodai mai kong sir thangmuk nuai redeu set chu me na ka han chun chuan tlumpui hian engmo ein alo thil niep pa min hlau ti hriat tak mai in amai mi ching dira che lo chuan abok renga kapu chuan asai tlak vak ni lo ma sela ara langun e mai han ka mai ta che ati ta ka chuan olbun musep bb in ka han kap ta ramani kha ka kap ro pui viau lo na in silaya ramsa ka han ka ve hrim kha kalom ve khop mai ram huai min nui voi khat chu kan vaw pang bal mun kan siama hian sangal chang a chuak thina a chana tu thang te thatok tak mai siam sa diam ani wangin tlaiwara chang turin kanin siama zunbur zun khona tur te in chopin tlai ko thim ma hreta tangin kan thutana mi pahni kan ni tho wangin a pakhat zok zan chomalama muhila zan lai vela in thlak turin kan ti a ka thian pa hi muhma thina ni wangin muhma saturin ka ti a zan lai vela min kai tho mai donia ti in muthil tumin min musanta a engmo chen ka thut wang nuwa chuan chula sazu le ran nung chi hrang te chu an chuak tana an ri deuh cher reng mai nakin deuh dar som bahni bor vela chuan an le ta di ka thi tho deuh ver po chu are duakin ka hria
boruak adang dai mai ngal chang ron kal don hnai ni ang ti in kariru te te chuan kalo hlim khop maya chutia thomeng vakma omlova are de tlok tlok lai chuan kan thangte do na thanwang kung hnuai zon vela chuan voi le khata patlingo thum tak zai emanui khek war ang hian aron nui tawak kovak mai ni chu kapu chiang kher mai ka thian pa mulai po chu aron tho chuak zok maya phok deuh tak hian enge ni yang le aron tia ka hrebi lo tat mai mi tu emo minon ti thai tu an omani thayangem ma se kanom na hi a hla in rampil ril tak ani mai pialama khatiang khoparing khachu mihring pa ngai o ani theilo hrim hrim ti in zoite te in kanin beru ser sera mi sombor vel kan han ngoi le wang nuwa chuan kan thangte do na thanwang kung hnuai mai kan hnuai zon taka chuan amma airing zok ma tur hian aron nui khele war maya arap om khop mai rampil ril taka zanlai thom dang om mi alo are tlok lai taka khatia min han nui khum ta chiam mai khachu lo tumpon a oring lu tuk khan mirap ve deuh hrim mai ni somvel nuwa bok chuan kan chak muala atop nan ti niom tak hian engmo soibul bulpa hian alui le wara are zuita a ka thian pa chuan hodayang heti anga min nui vak hi chuan kan hloting ngai lo min tra khumero chuan an saven lai kan ka don wanga trap an nia kan hloting thin zok an ti kha ti in ho mai adu thu aron suita a ke po chuan ani e sangal hi lo chhuat tumin abul nai vela hian lo ampo ni sila khanui thom khan awum bo dai to hrimang katia kan ho san tamai ani atu ka kal le in khoenga kan va in fiale a khatia zanamin nui masak berna lai vela tang khan kan han en kual vela ngal chang hnek lian tak mai kulzung tang pali leng deuh ti ni danga po kan lo mu thin ngei kha kan muta a kan han chui zela min nui voi ni na kan thangte hnuai po chu alo zo ngei buka ti chuan pangbal muna ron chuak lo deuh che chuan a hela min nui ber na lai vela chuan kal zelin akal liam ta ni ma se min nui lai khan sangal thom pen ri emo ngal chang pori memo engma kha kan hretel lo hrim mai kha ni a ama khop mai hundanga chuan ngal chang thom hi chu lavak lo tang po hian a hret thei mai ba ka a porim hi kan hre thei thina si a kharam huai ngei om zet khan a thup sak vek ni tura kan ngai tamai kan ho konga mual dam lai deuh khiop deuh na lai te zo zelin thel hloka tur kan zong pa zela kan vane siamin thingzan niam te ban pha lo deuh chawa hian varit nu thlok mai tura in ring sa reng bulop lop chunga min lo en reng lai hi ka han chun fu ta maya ti chuan kan men te ti thim le te in ka din dan ka siam rema ka silai cheng ka kawa me per mai in ring sa diamin ka han chun en rual deuh ti thein ka kap zui ngal maya a thlok man lo chia ngal chang aya varit nuwa kadin nep thata chu ani ber mai